universe hi pakhat chau om thei angem nge keima ni ang tho hi midang anom thei tho angem kumtam tak chung chu scientist an parallel universe a alternate dimension chung chang he ngun takin nan lo zir chiang to a tuna hian tran mun nge tak kan la nei lo chungin kumtam tak chung khan signal engemozat universe dang atanga local ni om tak don nual to ane tuntuma chuan parallel universe atanga signal then khat an mu te kan tar lang don ane deja vu hi kan theu ome kan thil ton mek lo tong to ni om taka kan hriat na he ane scientist chuan hei hi engwanga thleng nge ti chu thei top chu in zir chian na an neya theory pakhat chuan universe inang lo te pani hi aruala reilo te chung ani mil chuan deja vu hi a thleng thin ate entirnat bartuma yom lain hi hano na chu ila a chuti lain universe danga nangma ang tho chuan samkhui alo la ve mek poka ani lo pon glassa waini thlit mek lain nangma ang tho chuan glassa champagne alo thivele mek bok heng thilte hi arualin a thlenga mase ain an lo na chu thil hote ane ni masala chuti hun chu in thilti ain an hun chia ania hei wang hian ti hian ingai to thina he thil hi a hmain ka ti to thlatin ka shia ti ten hei hi a chan chu universe danga itiang che chu nangma ang tho chuan alo ti ve mek wang ane theory maktak ania mase mitam takin ani an ring kan zawai hian adik zia chu kan hria anga mase adik zia nem nge ero thil har tak ani thung mumang scientist ten an rin danin mumang hi parallel universe hmuhchhuah na ani an ring I mumang atangin nangma le nangma ang tho universe danga mi in enge ati imhu thei ane kumsang tel liam ta khan tharau lam chui mi te chuan kan mumang chu parallel universe a thil thleng mek ani an ring amaro chu he universe hi tharau chen na mun ani po an ring kumtam tak chung chu scientist ten he theory hi an pompuya mase tharau lam thil ero an pom lo thung he hian mi then khatin mumang atakang chi an ton thin chu asoi fi theyang chu mun then khat an la tlo ngai mi lo na munang te he hi achan chu an ma ni ang thowin chulai mun chu alo tlo mek wang te po ani theya ani lo pon mumanga thil engamota kan mu chuan atuk leya atak takin a thleng train hei hi parallel universe ani ti finfi na ani mai theya ani lo pon ani lo ve thei tho bok space signal danglam tak kumsang hi somni khan nasa chuan parallel universe chungchanga finfi na dik tak zong mu anga anin ngai ani na taka chuan signal mak danglam tak south pole atanga lo chuak chu an manfu a parallel universe chu lo da thata ila amak zia chu soifian na engma an nei theilo neutrinos energy sang tak mai chu an hmuhchhuah hei hi leichung rila tanga lo chhoni in van lam panin a chho ane he energy hi space atanga lo chuk ni lovin le atanga lo chuak ani ti chu an mu chiang hle a he thil hi chantam tak wangin amak tak zet aum zia chu hetia a chho zonga energy om hian universe pani asiam ti alantira pakhat jok chu malam panin akala adang le chu ale zongin aum zia chu universe pakhat jok chu ale zongin akala chuti lain keini malam panin kan kalmek thung antan chuan big bang thilpok lian tak khovel siam tu kha anbul tran na nilovin an top na turani ti alantir ane black hole he theory ve thung hi Stephen Hawking asiam ania ama hi mifing tak ani zia chu kan theu ome arin dan chuan black hole hi parallel universe signal ani ring umsan hi somparu khan Stephen Hawking hian zirchian tur a chhop chuaka he zir tur a chhop chua hian black hole hi universe dang kal theina ni ti in asoya abul naya thil omte chu ti semai lovin universe danga athon bozok chain ate ama loka soyani danin black hole buloka kalreng reng chu hi plungal wat ni in ti chiatani baka kumkhua tan abozui don ane mase he thil bi ka hi chuan black hole hi
zin na tan man ni in universe danga an va chuak dai thung don ani hemi wang te po hian yang chu scientist te chuan space a thilmak deuh mai kan universe mi anglo tak an hmuhchhuah thin ne hei hi a chan chu universe dang atanga an local wang te po ani mai thei bok Stephen Hawking hian thil engemaw tak hriat anei ani mai theia black hole hi universe dang kal theina po chu alo ni mai the simulation kumsang ni som pariat khan researcher te chuan computer simulation lian tak chu anin buna an thil tum chu chan engemaw sang wanga universe thar siam chu chu ani an thil hmu chu tak chu universe hi siam thei reng alania kan universe anga dark energy tlemte ang chau po in siam thei ani zirchiang tu co-author Pascal alahi chuan ti hian a sei chonga kan universe anga dark energy voice thum chuanga tam ni ma se nunna chuan akong azong huthowang ti in asoi simulation kan siam chop hian an tir chu dark energy in chaktaka munzau tak asiam entirin hei hian rc le planet sang pian chu thei na ba ka nunna in siam thei torin atram pui don ani ati aum zia chu planet dang chu universe dang apo aum theya chu universe chu dark energy in ti chevek po ni se ti in ti hian a soi chun zoma dark energy hi zatam takin lopung zel ma se hei hian universe ti chetur chuan atok zo lowang ti in a soya universe danga aliens te chu planeta an chen ve nge an ring hetlat bok tuna kan la zon mu lo chan nia lang chu universe danga an oma kan universe a ani lo wang ane patron astronomer tam tak te chuan signal maktak vana tanga local chu andong maya atira chuan he signal hi mumal takin nili chung a oma nili hnuwa ero atop thung ti hian ni som pani chung chu signal engma dong lovin an oma signal andon le ma chu an thil ti ngai chu an tinon mai ane astronomer te ngai to dana chuan signal kan don lo ni hi chuan mundanga signal hi an lo thon dai thien ni in an ringa entirnan universe danga te mitam takin an rin danin he signal hi aliens ani lo pon thil dang nunna nei ve tho tanga local ani an ringa ani lo vek po in universe danga missing ten an ron thon ani an ring nilota se khoe tanga signal nge ni tang le he signal hi a nget hle a soifiana ero engma an la nei thelo thung cosmic bruise kumsan hi som pasaria khan cosmologist te chuan universe a cold spot munvot tak mai an hmuhchhuah ka zirchian na an nei hnuin mitam takin an rin danin he cold spot munvot tak hi kan universe le universe dang ain su chiat na a bruise in siamani anti university professor Tom Senk Durham University Center for Extragalactic Astronomy and professor hian ti hian asoya he munvot tak cold spot soifia theidan pakhat chu kan universe hi universe dang nen ain su ti signal maktadui tam tak zinga pakhat min hmutir thei tu chu he cold spot hi animai thei ti in ashil fia ane he chau hi nilovin an team hian he tiang bruise ang hi pali an hmuchhuak le boka aum zia chu kan universe hian hun liam ta khan voi engemaw zat universe dang nen ain su ti ati chianga hei hian multiple universe tam tak aum ti alantirna animai thei ole tuntumatan chuan khati zong kha ani ye parallel universe sign sang kan hantarlan tak te khan eng sign khange irin zong ni vele comment lama lo soi vela parallel universe chungchang ingai tan ilotar lang vel bok don nia